kathil ton mak ziak tu rila chun thang damlai tha an soi hian tun hma chuan ka ring lovin damlai tha nei an om ti hi ka oi zong ani ngai lo ma se ka pa damlai tha ngei ka mu khan ka ngai dan zong zong min thlak saka ka pa damlai tha ka mu dan chan chin chu ka thiam angin ka ron ziak ve a lau om lam chi ero chu ani vak lo sang hi pakhat kumani a mars tha alo thlen chuan kan in chu sak that tumin kan thriata then om khoveng te le chung khat laina te somin jingkar tangin kan ri lai mai kapa hi kum upalam ve to ni in hemi kum hian kum som sari pathum lai ani to na in pathian zara a hrisel na a tha hle a hemi tu ka kan in thriana po hian a buai ve khop mai keile ka thian tangwal thalai ho chu in chung lama kan che a chung kan thria mek lai chuan chaklam kan hoi chowa kapa chu kan kom chak puriya te in panna konga akal chhomek chu ka han mu in nuai lama omreng tura ka ngaya enge ti don po ka hre chuang lo in chung rang vakil na chu ka kar phong mola kan rang va pho sa chu in nuai lama da tha in lo la tur in chunga an om boka chutia ka pa chho ka en zo chia rangwa kan phoka kan da thale chu ka nuai luka ka pa chu alo omreng si puriya te in konga chhome kha ka pa nge ani boxi a mani pa te chu ral khat dewa po hai thu a om si lo makkati deuh na in kan na kan tul deuh nen kan ri deuh lai boxi nen ka ngai tu azui lutuk lo tuk thuan e ma kan zo man lo wangin choi kham lama kan chhun zom le a mitam jok na tho tur tul nei an ni hloma wangin choi khama chuan kan tam vak lo kapa po a ha hle maya chhun chofa khun dona chaklam bangrel sang ka thria lai chuan kapa chu chaklama a chhobok chu ka mule ta puriya te in konglama bok chuan a chho lai ka pu a ipte puidum trial deuh akin kamis var uk deuh to a ha a alukhum po cowboy lukhum anga par kual vek sipai uniform anga trial hi ani kapa chu arila tram deuh to anga alu han chho ma deuh ni tura ka ngaya mundang po hoi kual lo chuan kathil ti lai bok chu ka chhun zom le ngal bangrel thing zai chu ale lam ka kar thla a ale lam chu pere ka kom nge ni kar thla ka har phian le ngal chutia ka in kar chot lai chuan ka u meichia udin pui chuan minron ko hlomin chun cho fak turan pe to thu aron soya kapia loka chuan ka pa po chu halu om le tho si chu amak ka tinge mai kapa chu ne chin mai khan I chodai to emokatia katia puriya in pia dewa hian mi in kan lua kan in lampanin a chho to a kangaya ni ma se kapa chuan khoya ma kalakal son bik lo reng heng thingbung ho hi kalorem ve char lom ati phei chuan ka makti azual ta hle a hemini hi chuan a thla chu ka muzui ta bik lo in chu kan sa chho zela asam tai pa sa kan ni bok nen chu ba ka chung khat laina te le then om khoveng te min puina azara kan sa chak khop mai april thatop lama chuan kan zo ti der to a kan in pe fel deuh nu kan la lu ma si chuan zan khat chu kaleng ho hian kan in thar chunga chuan tong thom le thil khong ri ka hreta tlat maya ka thlen chuan kongka chu pon lama ta la in kal lovin dor lok pa ngai chuan alo in hol kala chu hongin kan lut na a in chunga chuan tu ma an om lovin thom po a om zui to chuang lo tu ma mu turan om si lo nen chuak le ngalin kongka chu ka kal le ngal mai kongka ka kharmol mol lai chuan kan in sir pia deu thim laya kapa kal phei hi ka va mule ta kapa khongai kal don ti in ka aw waka ma se min chang mi alo hian kong puya chuan akal phei ngau mai kapa ani love mokati man hiala apia deu street light eng zona akal ta ka chuan kapa nge yani ti ka chiang si ka ko na kha shelo nge min chang du lo mai ti angai tua chungin ka ho chho zui ta ngal in ka han then chuan ka pa chu tapa kanu vok cha chum vilin alu om reng si ka pa ileng chuak em ti in ka zota zantira I paso mate ina ka vakal zoka
chu bak chu khoya ma ka kal lo voin chu ka kong ka ti nuam lo lek leka chet vel anuam lo tre pani ati chuan mak ka ti ngei mai kapa damlai tha hi au mi ring tak takem ka ti ta tol maya kapa chuan man lai deuh phei chuan an soina sa thin khopa ma se han ringa ring lo turin kala mu ve lova kala hre bok si lo a om te po om fa miang tin min chang ama chuan anei le nei lo chu ka zot hre bok si rem changa kanu kala zot thowang ti rilru kala pufan voi khat chu leile ta ka riaka bial tlang samin ka tul khop mai kalu ma khan ka pa in nilai tho tan nia ka local ve ang ati awangin nilai tho ran chuan ka pa a local don sia ti in sanga kut pha ya sei tur hi pahni kalo man saka chu lo chumin chun chofa khuna ta na me a ka ti ani bial tlang sampa chuan ka pa chu kalo ngai chang pa renga dar sombor vel chuan ka leilet ron lu tan nalama chuan ka pa fai fuk rat thoma ron omta alo thleng tre pani chu ti in thlam lampan chuan ka kalve ngal bok kan thlam hi akang thakop maya kai trena hanlon kai chuan kan leilet bial zong chu alang kim veka kapa chu ka humai silo khoya emo akal ko yani ringin thingpui kalo chuang luma alo lut mai turanga in ka ngak ta char ma se minute somlai nuwa po aron lang tamai silo kan na thok lak lo lai chol kha kani box inen ama in thingpui te chu halo in ve mayang chu ti in ka na chu ka chhun zom le ta a hemini hian ni lengin ka pa chu aron lang ta reng silo ka ngaya thalo deuh leka a fai fuk thom kha ka hrenge si kapa hian fai fu ka zai rat ta chinga a fai fu ka piangin tuifin dia tang khongai na ti hla kha satel nge thin heminia ka hriat po hi tuifin dia tang khongai na ti hla fai fu ka ni chu wang chuan a che suale mo ani ka hlawa wangin kan leilet bula lui luang te chu ka en kual vela ma se tlongvu ka mat dap an soyang main awang khop mai a thom la chu theme ang main are azui wang mai boxia hemizan hian rilru nuam lo devin kamut pha ta nge kamu hilai chu zai rut thomin min ti hara a hla sak chu eng hlange ka hre theilo kan thla matanga chimlam kan leilet bial la berlam ni in ka hria ka torchlight la in thla matang chuan ka chuaka zan ka muthian ke kor ka hak thiam lo wangin ke korte nen chawamu kani boxi nen ka thohlot kha puan ka veng ngala korpo halo chuan thlam kai trena ka ding chuaka kan thlam hian marlama hoya wangin kai trena tang chuan alang mai theisi lo thlam matang chuan chukin leilet bial chu wa fan tumin ka kal ta ngal furlai ania ru asur zo deuh chi ati hriat takin hnim hna te po a hu hliama pon lambo ruak chu avot deuh var mai chim lambial ho chu ka va en kual veka tu ma ka mu lo ba ka thom tak ngial po ka hre zui to lo heti hun hi dar som pakhat pel to nu ani a chu tiang hun to a kan leile ta chuan mi an ron kal ngot la arin omte chiam lo chu wangin thlam lam ka pan le ta a sanga dil zon ka then chuan saphai lian deuh dila lu tum me khi ka wa mu fu hlau mai saphai hian sanga an ei ve thina wangin tha nge tumin ka pan hnaya rul hi ka hlau zong takani nen ka hnai lok ngam lo ka sir dewa thing tuai ban rek tiat vel chu watin ka wa hlum ta a ka vuak hlum hnu kan po chua chuan alian lai berkha ka ban puam lai tia velani a seizong khate na chang kan lo thremi alo lian pa ngai ve tak chu ani dilbula chuan da felin thlama ka lu san zui ta a vot bok nen ka khur deuh lak mai kan mule po chu rei kameng theilo mutchuakin min ron zemin kamu hil har lo hle ani thil ri thler ri in min kai thole a kamut munna tanga ka ngai thlak chian chuan kut beng ri thlep hi a ang ka ti ber zinglam khowo hunani nen muhil tuilai harlim hlol la phak deuh chual kani nen ka tho pe lok klo
kut beng ri chu ka ngai tharenga la sak ben rem ang hian omze nei takina beng ri thlep reng mai nakin dewa chuan thum bulbul hian a zai ta a la thulam chu ka hre theilo na in a hla thlu ka tang chuan tuifin riat ang khongai na hi ti hlange kha ani ti ka chiang hle thung chu hla kan hrezet chu ka pa kha karil ruwa alo lang ngala kamut na atanga zuang tho zokin ka thomhno ka hasot sota light le chempui chu in ka chuak zui ngal tham kongka aka chuan nu chuan zai ri le kut beng ri chu ka hre to lova sanghadi lam chu ka vapan ngal ka saphai tha kha ala che thei deuh nge ni atira inzial khom talaka da kha tleng son turang deuh hian alu lam chu alo om ngil dewa fit ni vel chu angila omin among lam chu alo la inzial khom thung mi hring ka mu chuang bok si lova thama bok chuan ka let le ngala kamut le po in khowar thlengin kamu hil to lo zing ka thoa dil lam ka vakal chuan ka saphai tha kha alo bo dai mai ramsa in an pu bo ni karing hemini hi zirtop ni ani a karam riak hi zirtopa ka ho thina wangin hemini po hian tlai lu tuk lova ka ho a in ka thlen chuan ka pa chu a hritlang khosi ka lo mu reng mai a khosi ka wang chuan leilet po a local theilo hi alo ni a zanria chu aron kil ve pe trok zanria eilai chuan ni zan kamu manga leileta ka lo kala tuifin riat ang khongai na hiti hla khatui em mai hian ka lo sa a kut bengin ka lo tui khop mai chuti lai chuan ka pia loka tlangwal pakhat hian lai zeta fai fukin min lo zom ve boka chuti lai chuan khuwa aron dur khupa kan pia loka chuan rul anron puang tawak mai ka har zui ta lo mole tun tum ka khosik chu ka taksa akham na salutuka ka chaklo tlat atinu nuwa ke chuan ka pa damlai thla hi nei ni karing ni zana po chuan izai thom le kut beng thom po ka hria alom nimin chopmalama po I fai fuk thom po ka hreto I damlai thla in min ron tlo ani ang kan in thriani po khan voi ni lai ka hmu alom ka ti chuan ka pa chuan engma a soi zui lo kan nu zok chuan chu ani don chu a leng lo hon don hian alo thlen ma deuh hian a thom ka hriat ma sak zi ani aron khu lo le varanda a keta thom ka hre zi alom ron lut tamai lo hian a chol le wang thina adam lai thla aron thleng ma sa ni don chu khu mi po son an pa dam lai thla a soi thina a lenga hon hian ina thlen ma minute nga vela hian an kongka atiri ma sazi ani ome khu mi hian a soi zi a thina lom ipa dam lai thla alo ni chia chu ati ve boka ka u ero chuan a hlau deuh lekin ka hria ani hi chu meichia ani bok nen doi chi ngang hi ani a alo hlau viau po adem omlo ka pa hian sangni paruk jun thla khan min boral sana athi nu po hian ngai bel thei tur chuan thila om fo mai kanu hi vokvul reng thina ni a ka pa nen hian an duat le thin ka pa hian kan vok chu tel achul thin nge ani a in bula ka pa avakal te hian vok chuan alo hreve ka ti mai alo ngu khrut thina a boral nu dewa hian zanre to taka kan vok chu anguk le hrut thina a chang chuan chongena angek ruai ang deuh te po hian a om thin chutia a om chuan kanu hi vakal hnain ri te bok tharo ipu a om to lo muro irila trama mi te avati a ava mi hring biak bor zel chutia ati nu reilo te a chuan bok vele mai thin hei ba ka hian tai chu ei hun don hnaya hian kan varanda chu tu emo hian aron rap ri roka ma se a thom hriat zui tur omlo le ron lut chuang si lovin a re le wang thina lau om zong chuan aron in lan po ani lo chuti rual chuan ka pa kha niang a ti thei tur ang thom hi chu kan hre fowani leilet bu seng dona lom ruain ka u po telin mi paruk kan riak luta zan hi na chuan zan laya fai fuk rat thom kan hria
kan lom roi pakhat wal puya chuan puthang dinga chu tunang huna khonge mo kal don le zan rei to viau si a an ni hi engzat nge mo an thar theyang o ati a ama a hmu po nilovin arin thu a soi ve mai ani bial tharani a ala hlok vak lovang ti in kalo chang thuai ma se ron fai fuk ra chu puthang dinga ani ka ring lo a chan chu ahla sakha chiang lo deuh ruwa in ka hrena a tuifin riat ang khongai na hi ti hla tho khani tlata hriat na keima a oma chumi ani chuan ka pa thange ni turangai na lian tak ka nei bok hemi tuma kan ram ri hlan hian in lama po ka nu chuan thoma lo hria a zan leng hon hun vela kana varanda a ka pa khu khar le othian rok thoma hria a ka pa mu le in be sei takin awa chua ko watani ome ma se tu ma mu turan omlova hemi zan hian alunga leng thra in atra te po alo trap hial ani ome hei hi ka pa thathom kan hriat nun berani ta kan hlau lem lova abik takin kanu phei kha chuan ron in lan se atingoi zo kani pathian in mihringa mangaina ada hi ana sa ema tar chak lo to engma ti theilo te naupang chum chiap engma la hrerual lo te po kan mangaina awangin kan ui ema an kal to hnuwa po hmu le mol kan chak thina ni hi